Ngay tuan tam takin mi hring chu akai hruaya nom chen na thlem na khovel thil thlem tu li rin an khat mai ani a that lo na hria in nartum vengial thin mai la hei chau hi tia bultran na tur min petu du sak der kantung zel mai boxi kalsan kantuma kannara ma se du sak tu der chuan min mangai ni om takin min zui lom mai boxi hei hi hring nun chu ani e mi ta chuan nun hi an chena an limpui tak zetani avan nom nel bik tak em an rui chiai ya ke poin chu tiang chuan ka chen ve the ni ti ka ria ti ve cha kom tak nar ngai si nar har boxi ani e an lim na te nuam an ti zia te chu kan mu mai bi khau silo ka kuta ka ti ve thein ka chen ve thein engkim mai hi a lo bi kem ni an lo lim rei lo ve an lo lim rei mi lo an khurin an chau zui zok alo ni an nangoi ngoya an chawa ahun lowa an kal liam le mai thin zok alo ni hei zok hi lo ni e mani kut nge ya in frem na zok chu hi oten ot suang che rei lo te nom chen na chu nakina shom na chen tu ani ti ria in paila nolla nar har tak ti ve cha kom si khem na chu phum bowin heng zong ai hian i hima tur lo tur i tur lo nan lali su chu thlangang che